DMI Inkhawm Online Inkhawm te Pathian hmangin chibai kabuk chewa voina kan Inkhawm chung hian kan thin lung zongin le rilu tong China ne na kan nam mun chewa Pathian pol le turin ka som du chewani ama sa in Pathian thu thiang lim in ngai thang Philippi bungli changli changa chang sari lalpa a chuan lom fo ro katile pek chinang lom ro indo theih ziami zong shiat ni ro se lalpa chu anaye inga ma mang am su engima chongchai le dilin lom thu shil tel zelin indu na te chu Pathian ne na shiat tirin omzo ro se ti chuan Pathian thamwanna riru reng shiat sen lo khan in thin lung le in ngai to na te chu Krista iswa chuan aven sakang cheu athu kan tirik tak te kan zatan mal min som sak ro se tunlai borwa kan chichawanga COVID-19 kan be mek line COVID mun shang shanga chiat na thak tak tak te athling zut meya tunam hona hian mitam tak chuan an nun na ten chana chen khatin an ezun na ten chana an in le lo ten chan boka mitam tak chu beidon na in atlak wak me kania amaro chu tunlai ka ru om chu ring tu te kan van nei sia he ni a COVID mi te ang thoin I har sat na ten min tlak wak ve chin ma se he COVID pia lama hian beisei tur kan na nei hi kan van nei ka ti em a chu wan chuan Bible point min tiama Pathian ne na lom thu shil tel zen chunga le kan du na te ama ne na kan thlena ama kan om tlat chuan Pathian in min thlamona nga ama beisei na nung kan nei reng don ani ti hi kan in na na ni sela chuan chumi wang chuan voina kan Inkhawm po Pathian fak le chuan moi na in kan lo chananga thimzinga thu in mang angrit phurin himni reng I beisei ngam to lo mo chung lam thli reng la chantam tu lam chu Pathian mel duam chu lo eng ngei do ne ti la mangin Pathian lo fak hawa bo thimzinga thu in mang angrit phurin himni reng beisei ngam to lo mo chung lam thli reng la chantam tu lam chu Pathian mel chu lo eng ngei do ne iru hnuaia mi hmangin ṭhin la I beisei na chu bori ma se thim chu a hian chu lo eng ngei do ne I chaya chavin I thin lung a dia lalpa chan sia chui lo ring mel mo ma se pak sham lo kong hon ani do Pathian mel chu lo eng ngei
moina kan lo nei chun zumanga oni tina kan soyang khan he khovel mi zum zum te hi ring tu kan ni mo ni lo mo har sa na le chiat na to chang te chu kan nei chewa kan pathian hian ama ring tu kan ni wang hian har sa na tein to vel wang ti in he khovel ei nom chung chuan in hlim ringin in nuam rengam ti in min tiam lova ama ro chu heng hun kan pal tlang lai te hian ama min om pui reng don ani ti ro hi chu min tiam tlata kan beidun na kan mang an te kan thlen theih na pathian kan nei hi kan wa nei em a chu bang chuan tuna chuan amin shoi chin cheu du puna te ti la mangin ama ilo fa khau liang bu Voina DMI Online Inkhawm chimtu zong zong te kan lalpai so krista hmangin chibai kabuk chani voinia hun tha pathian min pele a masa in Bible chang chiar ka du a Timothea thon ni na bung khat chang sari na chuan pathian in hlawna thlarau min pelova thil ti theina le hmangai na le ril ru fel tak nei na thlarau min pezok si a ani chuan kan thil ti angte ni lovin ama ruat le khonga in angzokin min chandama ko na thiang hlimin min ko boka chu khongai na chu leilung pian ma in Krista Isua chuan min pek ani to ani chuan thi na chu ati boralin chanchin tha in nun na le boral theilo na ati langta ati a voini helali su Krista nei tu te chanro puizia tirko pola khan Timothea kha hrila acha voini hian hei thilpoi model te pathum aron thailanga pakhat na chuan thil ti theina ania panhina chon hmangai na le ril ru fel tak nei na ani a voinia hian lali su Krista nei tu te chuanin thamona tak tak kan ne ni tin dot le chuanin hmangai na pathianin min pe a pathum na chuanin ril ru fel tak nei na ni tun lain shrilenga wangin kan lo buai mayang ti khlawa voinia hin lali su Krista nei tu te chuanin thil ti theina le ril ru fel tak nei na pathian min petat nei chu wang chu voinia hian lali su hi fucking ichoi moi deuh dewang uti kha
kan soya kan som masa choni tin poi mo em me chu he tla ya hian henat na hianin mangai na kan ko ran hu te mangai na konga hian min than len ti rem ti vai ne hian in ngai to non le ila ko ran hu te mai ni lo kan thian te kan chung te kan mi hring pui te mangai na konga hian henat na hianin min ti thang le nem ti vai ne hian in ngai to non ila chumi konga ma son tur chuan chanila in le pathian ne na idi lang uti khawai ne kan soi tu ani levoi ne kan in khom te pathian ne na ke ma me hlan thaga ti lowa kan zawai kan tong trai rualanga screen a hian tong trai thupui tar chuak anga chumi mang chu kan tong trai anga top na helama tang karan siam don ani kan tong trai thupui tur te pakhat na voin hun thatak pathian min pek awangin lom thu sai ila kan program kaltlanga pathian pol na kan chan theih nan idi lang u pahni na thuk zok a pathian hriat na konga kan than len zel theih nan ko ran hote I in tong trai sak tonang u pathum na Sri Lanka ra chanchin tha hriat tir na hun tha Christian ten kan mu zel theih nan idi lang u heng prayer points pathum te mang hian kan tong trai rualanga atop na helama tangin karon siam don nia lalpakan pathian min hmangaitu voinia hun tha min pe a DMI chungkwa te inkhawm le theih tura hun tha min pe ka wangin ahmasa in lom thu kanun soye voinia kan inkhawm program hilalpa nangma ko takan hlana chanvo ni tu tur zong zong ten an chanvo te lalpa nangma ro puina nan hlanjel the turin ikuta kan hlana ko thanho te poin lalpa lokna kan chan the turin voinia kan program hi nangma ko takan hlana ni tin lalpa tun lai Sri Lanka ra nangin min en kola min hruaia damna tha te min na pe akan lom ma lom thu kan non sei ni lalpa heng nat na Sri Lanka ra hian nangma a thang lian thei turin min bua se non le la I thu hriat na konga te le lalpa nangma pol na konga te thuk zoka kan kalzel thina turin ko ran ho te voinia hian min pol non le amin hruaitu ring kan dil che ani tin lalpa khongai takin voinia ke ni tlaya dam takan om lain shileng awang lalpa tuarte potam takanom ti kan ria chung te po chulal pa voinia hian I om puya nangman mon zon threwa ikai I khoi turin voinia hin antan kanon tong try sak non le bawk ani kan mahun tur te nangma ko ta kan hlana I ro puina kan puan chua the jen na turin he hun te poilal pa malsawm na min chan ti rang che
engkim mai hi ta ni sela ifa palali so Krista ming lo soi chung kanun la ne amen Pathian Ram kan changa DMI Online Inkhawm mai voi som paruk lai mai kan lo ni tareng maya kan Inkhawm to zong chanvo ron til hotling zong ta chunga lom thu Pathian ming ka soya tin boipuitu media cell te chunga lom thu ka soi bok ani voinia hian solo kan ngai thale dona nula Lalrimawii ne nan rengin kan ngai thadona ni ani hi kan som na tengai poimo chanvo ron til hotin awangin lom thu ka soi tel ngal ani azai zo hian voinia kan hun hmangtu nula Lalbiakhlui Rokhum ahun aron hmanga langa ani hian ni top na po menon siam sang ngal don ani Muriatlanga kalami isaka William Ro Harsagati afar mailo lapa Sinral tur dakhirin daina mahalkati Masere nang zia Kasyam na turalawni Nong kopi Imaadalaw puna
tun lai kan bo ruak ton me khi tu man an la ton ngai lo thil mak le mang an thak tak mai ania khovela mi thiam ber ber te po an boy mak mai ni shathiam tumin meeting chi sang an kawa khovel kan man da nang pa ngai a chol thup maya ko sang pol sang pon malak dana kan boya kan zir chop zela ti fam kim lo te po nualang thamasa khan online retreat a katela kan kapol pakhatel na chuta chuanin kan han chong trai ho khanin mizote hun sang atangin an ho me ka tamzok la ho turan ni ti kha ka shera mizoram ramale manipur lama la ho turan ni te ka soya khata khanin mizoram le manipur mi nan lo don son thiama anin buat sai thiam nan te khan min chong trai pui turin ka somani chuta chuan kan chan pa pakhatin a chong traya lalpa mizoram mi te an alna saltiness an hlauhlova chi al thatak an ni theinan lo chan puyang che atiani chumi chong trai na chuan ngai to na tam tak min nei tira engtin ye ring tu te hi chi tha kan lo niang ti hi ka ngai to na se em mani HIV kan boy pui tir khanin kan NGO thona te po training le in shil na program song ha kan nei china chuta chuanin HIV in kan ma chon lian ber pakhat kha chu in thin shikna le hriat thiam lo na misinformation emo wrong information kan ti kha ani kha atam ma ko sang a program te nein pathian thu hmangin HIV chungchang kha kan in shil china ni chuta chuan kan pathian thu soya poi mo pakhat chu iswa in azui tu te hne na leichi le khovel eng an ni ti azirti na kha ko shanin engtin nge HIV an ma chon theyang ti khanin kanin zirti chin ani tun laya hianin covid mai ni lo thil mak tak tam takalo thleng me ka min ti thabara min ti chi ai thei tu tam tak alo omani Mizoram hi chu earthquake prone area zone 5 ani ti hi chu kan sheranga kan shiat na reto mase tun nai te a yan lirte lo hing zewa launa te aron siam ani tin chanchin ma pui Mizoram mai ni lo hun sang changin kan shia tin India ram le ram dang te po indo mai tur te pon ralte an ringin an in buat sai mup ni te pon kan shia ani hetiang huna hian engtin nge ring tu ten kan omang engtin nge kan omang enge kan roll ve ni heta hian enge kan ti theyang ti hi voina hian ngai to ho turin karun chop chuak ton ani mathaya bunga manghianin pathian thu kan lo thir howanga mathaya bunga hi kan chiar fowanga tin voina ka thu soi tur hi ka soi fo to a chuwangin ka thu soi ngai tha thin to te chuan mana soi ang ṭheuh kha ni te po intimate he ni mase pathian thu hi chu thil hlui ani lova soinon ngai thina ke ma po ka in remind na ania mathai bunga kan lo en chuan iswa in ama zui tu te umdan tu asoina da khom na ani Bible scholar tam tak chuan an han chui chuan chian hianin mathai bunga hi iswa in tlang chunga voile khata adar khat engmo za thu soini lovin mathai hian iswa in thu ti sang soi ring tu te umdan tu sang soi tha kha ala khoma bunga na hianin ada khomani antiani iswa zui tu te kania keni po hianin hemi thua chang hianin iswain azui tu te shil chang hian enge kan zir thenga engtin nge kan zom theyang ti koina hianin enturin ngai to ho turin karon chop chua kani mathaya bunga chang som pathuma changa chang som proka hian chiang takin iswain ring tu te ama zui tu te ni na aron soya chumi chu ilo chiarang mathaya bunga chang som pathuma changa chang som paruk leichi in ni nima sila chi hi adak to chuan engtin nge anti alleang chute china chuan pai chua mishing te ra mai chawa lo chuan enga tan mak atlak tlai lo khovel eng in ni tlang chi pa kho om chu thu ruk thei ani lo
mi in khon war halin shrei hnuaia anda ngai lo ada na anda zawk ṭhin ti chuan in chung mi zong zong a eng ṭhin chu tiang bokin in eng chu mi mit mu in eng ro se chu ti chuan in thil ti that te an hmuanga in pa van mi an choi moi theng tiani heta hena ma sa chuan in I swan enge ama zui tu te shil le chi in ni tiani chi namak vai tong chuan salt amak ti ro Iswa Krista khanin ring tu te kha ama zui tu te kha le chi in ni a chang in ni ro atilo in ni atiani chi hi enge ni ya enge ṭangkai na chi le eng chung chang hi a kan soi fo le kan omna pianga chi le eng kan ni tur ani ti kan soi fo ni ma se han ngai tu a chian chuan enga tinge iswa in azui tu te ka chi in ni ti atiani chi hi enge ni ti kha tuna heni lo thir hawang o enge chi hian a ti theya enge chi hian eng properties nge ani chi hi thil ho te theya anga ngai the ni he restaurant a po cho e do ni lang atun la chuan in restaurant ate kan kal lo nangin kan kalpon kan kalila chi hi kan order ngai lo reng thil tui dang sa te thil chi sang kan order a chi hi chu om tura kan ngai ani chi an chop lo chuan chi chop na chang po an shelo kan ti om tur nge thil ho te si thil poi mo em ani mana khan mandeu khan kuming mazat kalta khan yang chu Mizoram khan chi awang don an tia khati lai kan ai zola ko oma chu ta chuan chi kan han boy pui tak mai kha chu abon top mai ni tam takin chi kum tluan dei turan yang chu khang tang te khan la khoma veng sang a mai kan aw lui chi chung changa chi ho te si kan bazar don po chi apui mo lutuk ti kherlo ngaya kan nei reng ang thil ho te kha chi hi chu ani ma se pui mo em ani British hovin India raman apply po khanin an mani do dal tur khanin Mahatma Gandhi in Dandi March abe po ka chi chung chang a hanani athan tu chi hi thil poi mo takalo ni Iswa Khan chi in ni an ti top mai ni tata namak ngai tu achian chuan thil mak tak mai ani chi hian inge ti theya engtin nge chi kan ni ang kan soi to ang khan chi hi thil poi mo em ania thil hote kan ngai ma se atel lawa kan om thei mia lo thung ani he bi sang te chuan kan hrianga chi han lia theilo chi lia phal lo te chu kan ui em a sheom em a low sodium salt anti thu ti sang kan han zong kho ming tin nge kan ti ang tin a san chu chitel lo hian om har em ani chi hian enge ti the ama se bera chuan a poi mo ani chi hi hote alang si ma se thil poi mo em ani chuwang in iswa zui tu te hi kan poi mo ani tun khovel boy mu ba thil tam ta kan shia thiam lo kara hianin ring tu te hi kan poi mo ani om mai le thu le tur kan ni lo kan poi mo na hi ho ma ilang te ma ilang kan poi mo na hi kan shia ta ngai em ani apani na enge chi na ti the chi hian thil troi le thil chetur veng ani he pickle kan siam pon chi hi ingredient poi mo takani sa kan von tha don chuan South India te phei chuan an tin sa ram sang an tin sa hian chi tam tok sangha te chi cham tam to kan han tula khami khan an sa le sangha te kha awong tha thina ni thil kan von tha don chuan kan preserve don chuan in chi hi alo poi mo em ani tun lai kan khovel boy muk bom a hianin thil che thei tam takom thil tha le pathian thu nung dik le wong thatur hian keni ring tu te hi chi kan ni nangin pathian hian min kawani tun khovel boy me ka hian mi nun chemek launa inati buai emo har satna sang an to wanga chemek nun chemek anni nun hi wong thatu tur kan ni lovem mi iswa zui tu te chi kan ni chuan thudik soingam tu tur kan ni lovem ni covid chung chang po ni ro se covid chung chang a han thil thale thudik tam
taka om chu mai chu chi kan ni chuan avong thatu tur kan ni guidelines te thil zom turan ti te that taka zom tur ring tu te hi kan ni asan chu country sel na te a theia ke manin kan in ven that lo chuan midang te sel na te po kan ti thei zel ani ke manin a trul lo khopa kan hlawa thudik lawa kan kha chuanin ke mani kan chianga midang po kan ti thei ni chu wangin wong thatu kan ni chuan thudik kan shiat kha midang po hi kan shila that taka kan zom turani ring tu dik tak kan ni chuan ring tu tha kan ni chuan thu kan oyanga ya thudik kan in shil dar hian nun na le sel na le taksa le rirudam na nasat taka thlen thei tu le wong tha thei tu kan ni donani chi hian nge ti thei pathum na chuanin chi hian e tur hi awong thamai thil awong thamai ni lovin e tur te ati tui em ani chi hian flavor le taste min pe ni sa eng anga tui po siam ulang bong sa arsa voksa eng angin bai tui po siam ilang chi in adik tak apollo chan atui lo reng reng ani tun lai kan khovel ton me ka hian mitam tak nun da vek kin an om karing beidonga om shihlau na nei to lo Delhi changin kan unaw tam tak te po na nei to lowin beidong takin an ho ani covid dam lo na wanga har sat na tok te anat na mai ni lo covid lockdown wanga ngong wanga har sat na tok tam tak te an om ele bar chung changa te in le lo chung changa te mani in lua thelo te po tam takan om chung tiang zinga chuan nun beidon na le she om na tam taka omang chung tiang a chuan tuina an nun beidong a khan flavor en tinye kan pek theyang chi kan ni chuanin beisei na le anin din thar le theina turin ma kan la tur ani lovem ni chi kan ni chuan flavor pele tur kan ni nun da duk ruak duk beisei na nei to lawa khan chi kan ni chuan beisei na thlen tu flavor thlen tu tur kan ni tin enge chi property hi kan ti le chuan thuthlung hruia phei chuanin in thoi thiang hin nan an hmanga chu mai ba ka chi hian ti dam theina ane ani hei kan shok te lo na a shokan na chuanin tin ye kan ti thin tuilum chi al khani shok thwala adam mayang kan ti thin tin pema te kanga te po damdo ina po kalilang saline water chi tui in an silfai china ni achan chu chi hian damna aneya damna thlen tu ani thina ni har sat na tok rilruna beidong sheom tuaran omem chumia chuan ring tu te chi kan ni angin damna thlen tu kan niem HIV kan boy puila ya thil boy thak ber kha chu anat na shikin taksa ati chiat ai ma khanin HIV wang har sat na tok te boy na em kha chu in thin shik na khani in endong na khani nasatakin natna nasa zo karon thlen thin ani thil mak tak mai chu covid a po hen chung tiang tho chu ban wai thak takin alo ni anat na ai khanin in thin shik na in soi sel na aron thlen hianin natna tam takaron thlen ani tuna chuan covid positive te po an hming te po kan soi langam to lawani achan chu kan soi sel luai inga tinge lo ho inga tinge chung tiangan om hming te po kan thup ze langai tamai ani hi inge chu mi chuan min entir natna har sat na nei da tan hianin dam na thlen ain natna kan thlen jok thin ani covid mai ni lo tunlai khovela chon racism te kan ti in hu sit na tam takkan ma chon me ka har sat na tam tong khovel mundanga te bo boy mup na alo omani tin covid wang hian emotional stress rirulama ha na be don na tam nei te po tam takan omani nisina kan soita kan khan na te lawa om na hlui te kalsan ngai mani identity te hlau hemi wang chung te boral te
heng tiang zong zong a hianin dam na thlen tu healing agent kan ni nge nat na tizual tu kan ni ka thona efikol han reverse migraine si tu na han kan boy puya ma ni khwa hole te ani jing a chon emotional stress si ana se em ani tin covid wang mai ni lo lockdown wanga riru lama har sat na nei hi an pung na sa an ti bokani a chen chuan anxiety ten ne ya tuna li hing wang te pon yang chu lau na em nei ta te ma ania riang taka omwanga riru lama buai na te tin no pa inkara te po covid wang hianin lockdown wang hian har sat na tam takalo thlengani domestic violence te po atam pha kan ti heng tiang report te hi tam takaron chwa kani dam lo in en tir tha theilo mang ang taka om te po an tamani heng tianga hianin ring tu te kan ni chuan engtin nge chi ultra dam na thlen tu kan ni theyang agents of healing dam na thlen tu thin shikle mi ta na har sat na thlen tu ni lo dam na thlen tu engtin nge kan ni theyang chi kan ni chuan tina bel tu ni lovin dam na thlen tu kan ni angai si iswain ama zui tu te le chi ni ati chi kan ni tlat mai ani tin kanan en zel chuan chang som pali khanin khovel engin ni ati bokani eng hi chi sang oma eng hi nga ta ni kan man kan ngai to ateu eng hian ati the eng hi poi mu mani eng wangin tu na po hianin ka thu soite in ngai tha theya min hu the ani eng hian enge ti the eng hi enge poi mo na eng poi mo ja chu kan shifekin karing ma se eng tin nge eng in ye ti eng phe chu I so han soi fo chu wangin pathian thu han poi mo em ani eng hi eng chuan enge ti theya enge poi mo na tuna han kan lo hlir ho le ang ama sa chuan eng hian min hu fia tir the ani kan hu theilo min hu tir tuna han room chung hi thim mup ta se ron lut tai lang do kan te om helai laptop te om thil chi sang ka da ka hu theilo chuan ka in chui pal theya ka tu pal the ani ma se light kan ona wangin engkim ka hu theya ka in pal rup lo ka tlu lo in ti swal pal na laka min venga ka hriat lo khamin hu tir ani tin eng hi beisei na entir tu ani bokani nunna entir tu ani bokani ram hnuaia han kal ta ilang thim mup mai se lat taka han eng de vet hote poni se mu ilang bo kan ni chuan beisei na tam tak min peng so ta so enga om mian om ani nge yang tin beisei na kan ne yang he vai film kan no pan lai chuan kan en na sa a chang tu pa a thi chuan batian chitemo an dia chitemo ni an thinge yani a chan chu eng hian nunna a entir tlat mai ani tin eng hian thudik alan chwa tir bok thin ani I so zui tu te kan ni phei chuan eng hi thim poi mo tak alo ni tu nang khovel tun lai khovela hianin eng tin nge eng kan ni ang enge eng ti thei kan ti kha min hu fia tira thim not kyang tu ani tu lai khovela han thim lian per chu enge kan ti chuan thil hriat lo na hi thil ti thim tu ti mayang thim na lo thlen tu ti mayang ani thina ni thil hriat lo nei ani tu lai bo ro ka hanin engtin nge chumi thim hriat lo na hnot kyang tu chu kan ni theyang apoi mo em chu masabela chon thu dik hriat hi ani chanchin diklo le dot mai te hi social media te hana viral chak em a kanin thon dor chur kan boy pui em ani man de lo khanin WhatsApp group a khanin thu pakha thi anon forward a he chu thu dik chia ani lova le thu ṭangkai ani lova chu wangin forward to lowila hemi group a po han da lowila ti khanin group a han kan comment ve a ma se aron post tu khanin group danga po an post vak alom chu wangin karon post ve mai alom ati thudik ani lo na chuanin
midang in pos po ni ro se eng wangin nge ring tu te eng ni hianin thudik lo kan the dar zel ti hi ka ngai to athin ani khovel eng kan ni chuan thudik lo chu adik lo kan ti ngama adik lo na pho chuak ngam tu tur kan ni social media ate WhatsApp ate thu she ma saber ni kan duwa the dar ma saber tu ni hi kan chak em ani thudik lo le thu the dar tlak lo hi chu the dar lawang u chumi kan ti chuan eng kan ni lawani eng kan ni don chuan thil dik le cha kha kan pho chuak zok turani eng chuan kong dik min hu fia tirani min guide thinani kong dik ko mu tu kan ni don chuanin thudik kan sha tangai thudik kan sha lo chuan mi kan zot mei turani ke ni ai sha tam takan om thudik lo theder tu ni ai chuanin midang zota a thudik zok theder tu ni ilo tumango chumi chu tun lai kan khovela eng kan ni thein turani thudik lo chu ti top makin thil kan mu fia lo te kan mu fia thein turin thudik zok kha pho chuak ngamang o har thil har sa po ni mei the ma se thudik chu kan pho chuak ngam turania thudik ti dar tu ni zo kang o eng in enge ti the kan ti le kha beisei nan le nunna a entir bokani nichina po ka soi to a tun lai kan khovela hian kan khovel ton me covid wang hian endong le a har satna tam tak to kan omani rilama har satna tok ten oma covid positive emo natna dang emo har sata dang ne emo chiante kan kom the to lo wang rirulam har satna ne te school ate kan kal theilowa college ate kan kal theilowa kan career kan thil tum te kan maso na tum te po tu na hanin a lo chhuan open har satna te po kan to kan ni mei the leni china ka soy ang khanin research in a pho chwa chu domestic violence nu pa in kara har satna hi lockdown wang te hianin apun luna na sat takina zwalani eng kan ni chuan kai Hruaitu beisei na thlen tu kan ni tur ani lovem ni eng tin nge kan ni theyang heng tyang beidon na kara har sat na kara thil kan la ton ngai reng lo in har sat na tam takaron thlen kara hianin eng tin nge beisei na le nun na thlen tu chu kan ni theyang heta han khovel eng kan ni chuan I so zui tu dik takan ni chuan hmangai na hi kan lan tir na satangai em ani kan thei pato pa mi tran pui ngai te kan tran pui ngai ni practical taka mi kan tran pui kan hmangai na kan lan tir hianin mi nu na eng kan ni the ni beisei na kan pe the ni nun na kan pe the ni mi khar takte chu phone in kan va kom thei lungai taka om te chu kan be thei kan hun kan pe the atakin practical takin beisei na kan pe the ni e tur nei to alo har sa te kan pui the ni he Delhi Mizo Inkhawm pon mi kan pui na sa ma se heta han du tok lo wangu mala zelangu kan thei pato pin mi tran pui zel ila kan thei ang chen chumi piala ma po chwarin mi tran pui tu mangu sumle pai trong China han bia khan kom advice pek khang tang te pon yang chu kom mi han kom lim de an har sat na to ton te han ngai thak sakte khang tiang khan in khovel eng kan ni the ni beisei na thlen tu nun na thlen tu hope thlen tu kan ni the ni ring tu te hian chil eng kan ni na kan shia du lo chuan han ngai to chin te u khovel hi eng tin nge omang kan community hi eng tin nge omang chile eng kan ni lo chuan eng tin nge kan khoveli omang kan changai to hianin iswa hian thupoi mo tak zo na poi mo tak ron chop chhuaka chang som pathum na khanin eng tin nge ron ti bok chi hi adak to chuan eng tin nge an ti al leang chute china chuan pai chua mishring tera mai chawa lo chuan enga tan ma atlak tlai lo atiani
Ṭhauhlâwm man tlak lo pai tur mai hi kan lo ni ve the reng angem lo ni lo sham o chi allo chu dato chu ṭangkai lo ni ring tu al na nei lo chu kan ṭangkai lo pai mai bakah ṭangkai lo ni chung tiang chu ni reng lo bang o tin chi le eng mak ne em bakah chu chi hian na tho don chan aralangai ni a dissolve ve kani arsa emo bayemo chatani tui deu kan siam khan chi kan phul khan ti tui em ani ma se cho kan e khanin ka chatani siama emo ka sa siama khan khoila ye chi kha ti kha kan zu khai lo reng kan zuk zong lo chi chuan an na tho chuan aral vek mai ni a thil ti tura ti chuan aral vek kan hu thei to lo a ti tur kha ti mai ani tin eng hi thima ṭangkai em a eng awangin thil kan hu thei kan ti kha eng in thil an han thil thim mu pa eng kan han ti chon thil kan han hu thei ta ni eng kha chu bati chu avamoi em chu tube light chu avamoi em chu torch light chu avamoi em kan til ngai lo reng kan thil mu khami eng in na tho wanga thil mu khamoi kan tia kan admire zok thin ani chandelier moi tak nuai tam tak man te po omang a moi na kha a en thei lo chan enga tan ma ṭangkai lo ani mani tu ka zinga hanin kan kota pangpar hi ka moi ka ti me ma tha te ka la ka chung te ka thon khwale en te pangpar moi ja hi ka ti ni oi nisa khami pangpar min hu tir thei tu kha abahan moi tak em ka ti lo reng ni eng wang hian ni hei ka mu thei ka ti lo reng a pangpar moi na khami eng lo seng sang ka mu thei mya lawang a pangpar kha zuk admire zo ka ni eng chuan a na thok mai a khami wang han thil dang moi na ka mu ni chi le eng hianin an ni na an lan chwa ti hian attention an la to lo thil dang an ti tuya thil dang kan mu thei pha ni tin enge poimo le dang heta tang hang kan zir thayang tlang chi pa kho om chu thuruk thei ani lo mi in khon war halin trai hnuaia anda ngai lowa ada na anda zok thin ti chuan in chunga mi zong a en thin ring tu te kan ni chuan khovel eng kan ni chuan birutur kan ni lo ngoro kan ti be chi ni lo ke ni chungoi mai tur kan ni eng ma ti thei kan nei lo ti tur kan ni lo ti thei kan ni lo kan che chuak ngei tur ani ring tu te kan ni chuan khovel eng kan ni a eng chu abiru ngai lo do kan hnuaia kan da ngai lo alang sar thei ang pera kan tube light le kan bulb le kan torch light po kan king thin ani chu wangin biru thei kan ni lawa kan eng chuak tur ani tin ngen ti zel chu tiang bokin in eng chu mi mit mu in eng ro se mi mit mu in en ngai tlakani min kan thil ti thatte kha an hmu ngai chu enge omzia tukin zinga social media Facebook a hi ka chiara sap tongin ania hate has talked so loudly for so long greed has talked so loudly for so long liars have talked so loudly for so long love has got to stop whispering atiani swal thil ti theina hi kan shen se ema kan soi na sa a na sa takin kan khoya po TV ya te kan phone a te khoya po swal le thil thalo hi kan soi na sa ni in huat na te in musit na te dot te po hin na sa takin kan thedara chu chuan kan riru le engkim malwala na ma se hmangai na eng kha ngoi renga kan om a hun to lo kan aw chua hun to swal thil ti theina kan munasa kan shenasa eng thil ti theina hi kan lan tir a hun to ani birutur kan ni lo eng sar tur kan ni to na hianin swal a punnun le swal kan soina kara han eng hian ne sak tur kan ni kan eng sar tur ani mi mit muin kan en ngai ni mase mi mit mu kan en hian thil thu poimo pakhat poimo takalo omani engtin nge inti chutiang bokin in eng chu mi mit muin eng ro se kan ti kha
heta hen top mai se lo om tur ani tiro mi in kan thil ti thatten hmanga o bati tha em ku ki chuan bati tha em DMI chuan avati tha em avan lom om em chumi chuan avati tha em kan tianga social media te po kan tarlanga mi kan thilpek te pon hetinge hian kan han doma kan han vuana kan han pea a then chuan selfie te kan la a thenin kan in faka nasalut tukin a kan in soyani a kan chumi khami chuan heti hian lo tia kan lom em kan lom sak bokani kan eng chu mi mit muin eng turani ma se enge a soi belle full stop om lo tlat me ni khala khanin thil soi belle omani enge soi bel I soin chu di chuan in thil ti thatte an hmuanga in pa wanami an soi moi thayanga ti ani thil tha ti turin nunna beisei na damna mi kong thazo ko mu turin Iswa Krista in eng ni ro watiani le kan en chu birutur kan ni lo mi mit mu athil ti tur thil tha ti tur kan ni ma se ke ma ni min an fak theina tura ti tur kan ni lo pathian ke ma ni wanga pathian alo ro pui zel na turin kan ti angai ni thil tha tam tak kan ti ma se kan thil ti awanga min pathian an choi moi theina turin an choi moi theina turin kan thil ti te hi kan ti lan angai ni kan thil ti apiang min an hua pathian chu an lo fak mol theina turin khovel eng kan ni angai ani engin attention a draw lo kan ti kha eng kan en vong lo engin thilati awanga thil ti that kha kan enani kan mu the wang kha kan enani chi kan zong lo kan choi na chi in thilati tui kha tui ti ta pen kan eni chu wangin ke ma ni chunga attention la lovin pathian an choi moi theina turin pathian an fakna the pathian an fakna turin kan thil ti te kan ti turani engtin nge lechi le khovel eng kan niang kan sian pa in mizoring tu te lo alle zwal tura atong trai ang khan chi ati tur nge ti von thatna tuina damna thlen tu eng beisei na thudik nunna thlen tu ni theuh ilo tumang o chumi ni thei tur chuan kan zawa hian pathian hne na in hlan thar le ilang ring tu dik tak lechi le khovel eng ni ilo tum thewang o tin ke mani nge po thima om dam na mamo beisei nei lo kan ni mei the ni ho kan dam tlan nan le beisei na nung kan nei the nan lechi le khovel eng chu ilo niang kan thu soite pathianin kan zatan malmin som sakro se kanin khomte tuna kan hun kan lo ti top mayanga kanin khom ti top nan kan omna hun thewa rem chan an tanin ding chungin emo thu chungin lalbiakna ilo soi hong u ilo chong trai u kan pa vanami hming zawm ro se iram lo thleng ro se idu zong wana anti angin leyamin ti ro se ni tin kan e khopin cho min peang che kan chunga thil ti swal tu te kan ngaidam angin nang po in kan thil ti swal ngaidam ang che swal tu ra thlem na min hruai lut suang che mi swal ka chuan min chandam jok ang che ramte thil ti theina te ro puina te chatwa ni ta ni sia amen